Awle hmasain kan channel min lo ngaihhlut sak a subscribe tu zawng zawng leh like lo pe a comment lo hnutchhiah tu te zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi a min lo en sak zel turin kan ngen cheu a ni zanin chu. Alpha Academy ah kan lut dawn a, Remsangi leh Phone Scammer Ralthuam tih kan ngaithla dawn a ni. Phone Scammer tih hi game hming a ni lova, phone hmanga pawisa ruk hmang tihna ang a ni. Inchhungkaw himna i rilru muanna an ruksak thei che a, mahse kum ruk mi RS in chung chu engtin nge lo hmachhawn tih te naupang chhia mah ni se a finna hi zir tlak a nih thu te kan ngaithla dawn a ni. Zotlangah hian naupang hmel tha deuh a sam kir chiat Remsangi RS hian tih mai hi a awm a. RS hi Alpha Academy ah a kal thin a zirtirtu te duat rawn a ni. Nikhat chu inrinni a ni a, RS leh a nu in an awm a, a pa erawh chu huanah a kal thung a. Chawhnu dar hnih a rik chuan an phone a lo ri tlang tlang a, number hlang a ni a, plus 92 a intan a ni. RS nu chuan a chhang a, speaker ah a dah a, mipa aw hian tawng rang deuhin a lo bia a. Hello, ka pi, kei hi Mumbai Police Station atangin Inspector Sharma ka ni e. I pasal phone hi misual ten an hmang a, pawisa an ru chhuak a, tuna i pasal kan man mek a, jail ah kan khung dawn. Mahse pawisa an nuai khat min thawn chuan kan chhuah ang, a rawn ti ta. RS in nu chu phu zawk a, hlauthawng nghal lutuk a khur zawih zawih a. Engtin, engtin nge ka pasilin thil sual a tih theih? Pa fel tak a ni asin a ti a, a tap nghal pur mai a. RS erawh a ngawi reng a, a mit a meng kual ralh a, Alpha Academy ah khan mi Sangtein phone scammer chanchin a lo hrilh tawh kha a nia. Tu nge i nih? Engvang nge pawisa min dil? Police tak tak chuan pawisa an dil ngai lo tiin zawh let tur a ni a tih kha a hre reng a. RSC a inrawlh. Scammer bawk chuan sawi nghal vat rawh. Darkar khat chhungin Gpay in nuai khat lo thawn loh chuan i pasal kan vaw hlum dawn. Rawn ti a rawn vin thawt thawt a. RSC nu chuan ATM card chu zawng nghal ruai a. RSC in a nu banah a lo vuan chawt a. Nu, ding lawk teh. Ka pa chu huanah a kal alawm. Police in an man thei lo. He pa hi dawt sawi a nih hi a ti a. A aw chu fiah tha em em a scammer chuan RS aw hriat chuan a lung ni lo hle a nang naupang kha lo inrawlh suh i nu nen kan inbia anih hi pawn dah rawh a ti a mahse RS hi chuan a hlau lo mi sang te in huai sen rawh u a tih kha a hria a phone chu a ban a lehlam chu a be ve ta a RS in. Hello Inspector Sharma lemchang, keiman ka be dawn che, zawh duh ka nei e, a ti a. Scammer chu a ngawi deuh a, chutah, Eng zawn a maw? Hun kan nei lo, a ti a. RS in, A awl lutuk, ka pa hming eng nge? Ka pa in man chuan in hriat ngei ngei a ngai lo. Ka pa hming, kan veng hming, ka sikul hming sawi rawh le, pakhat pawh i sawi dik chuan ka nu in pawisa pe ang che. a ti a. Lehlam chu reh thiap a, second sawm hnuah scammer chuan, I pa hming chu ehh Liana a ni, Zotlangah in awm a ti a. RS a nui sak a, A dik lo vek, ka pa hming chu Pu Mawia a ni a, Zotlangah kan awm lo, Ramtharah kan awm, dawt i sawi chiang lutuk, nang hi scammer i nih hi, tiin a vin that a. RS ralthuam pathum scammer a thinrim lutuk a feng ver vek i nu phone hi ka hack vek a i thlalak zawng zawng ka la chhuak vek dawn i zahna tur ka pho chhuak vek dawn a ti a a vo leh ta RS nu chu hlauthawng tha leh a mahse RS in a nu kut a hum sak leh a nu hlau suh mi sangte in ralthuam pathum min pe alawm. Heng hmang hian scammer kan hneh thei a ti a, Arensin phone chu a hma dah a an tawng ve ta ralthuam pakhatna tawngtai. Ka tawngtai dawn Lalpa he misual hi lo dang la ka chhungte min venhim sak rawh Amen a ti a, a ring tha em a scammer a lo ngawi kar a, ralthuam pahnihna hla sak. RS-in Alpha Academy an sak thin Isuan naupangte a hmangaih tih hla chu sa ta. Isuan naupangte a hmangaih, a hmangaih, a hmangaih, scammer sual pawh a hmangaih, mahse sual sim se ti tiin thu a thlak danglam a. Scammer chuan, Ngawi rawh! Hla ka ngaithla peih lo, a ti a, mahse phone a dah ngam chiah si lo. Ralthuam pathumna zawhna mak. RS in hla sak zawh chuan zawhna a zawt ta. Ka pu, nangmah kha i nu ten an hmangaih ve che em? Nangmah kha naupang i nih laiin mi Sangtei ang zirtirtu i nei ve em? Tinge mi bum kher kher i thlan a, thil tha dang i thiam ve lo em ni? tiin a zawt ta. Lehlam a reh vung vung a. Second 30 a liam a, chutah scammer aw chu a lo dang ta daih a, a zawi ta ruih a. Nang, nang hi tu ngei ni a? Naupang ve si, tinge zawhna min zawh vak vak a? a ti a. RS in kei chu RS hi ka ni a, Alpha Academia kal ka ni. Ka hmingah R a awm a, R chu rinawm tihna a ni. Nang i hmingah eng nge awm? S a awm em? Sual tihna a ni em? a ti a. Scammer a tap. Lehlam atang chuan thaw hak ri a lo chhuak a, chutah mipa chu insum zo lo a, a tap ta hawk hawk mai a. Ka hmingah S a awm lo, K a awm, Kamal ka nia, Mumbai ah chaw ei tur nei loin ka awm. Ka nu a dam lo va, ka rilru a mang ang a, mi bum bak tih ngaihna ka hre lo alawm, a ti a, a tap insut ri chu a hriat theih a. RS leh a nu an in en a, RS nu thinrimna a reh vek a, khawngaihna in a khat ta zawk a. RS in dam diaiin, Ka pu Kamal, mi bum kha a sual lutuk a, Pathian a lawm lo. Mahse i ṭah chuan i la ṭha thei tihna. Police a inpel a, ngaihdam dil rawh. Hna ṭha zawng la, i nu chu Pathianin a ti dam ngei ngei ang, a ti a. Kamal chuan, Ka hlau alawm, jail ah min khung daih ang, a ti a. RS-in, Hlau suh, thudik i sawi chuan Pathianin a pui ang che. Keini pawn kan tawngtai pui ang che. I number hi ka block dawn a, mahse i rilru a nat chuan Lal Isua ko la a pui ang che, a ti a. Ka mal a ngawi vang vang a, chutah ka lawm e naupangte, ka hmingah min ko avangin tumah min ko tawh lo a, ka nu bakin ka sim ang, ka sim ngei ngei ang, a ti a, phone a dah ta. Pi Sangtei lawmman. Tlai lamah RS pa lo haw a, thil awm dan a hriat chuan a fanu chu pawm vawng vawng a, Ka fanu huaisen, ka chhuang lutuk che, nangmah vangin nuai khat kan chan lo hlauh a nih hi a ti a. A tukah Alpha Academy-ah Pi Sangtei, Miss Sangtei kan tih bawk kha, kha khan a classmate naupangte hmaah RS hi a dintir a, a chanchin chu a sawi chhuah tir a. Naupang zawng zawngin kut an beng dur dur a. Miss Sangtei chuan huaisen medal lem a siam a, RS i awmah a bel sak a. RS, i huaisen vang chauh ni lovin i fin vang a ni. Scammer chu i do let a, i tawngtai pui leh ta zawk a, hei hi Lal Isua zirtirna dik tak a ni. In hmelma te hmangaih ula, an thatna turin tawngtai sak rawh u, a tih kha, a ti a. RS-in, Miss, nangma min zirtir vang a nia, scammer te pawh an khawngaihthlak ve tho a, pui an ngai ve a ni, a ti a. Phone ah tu pawhin pawisa an lo dil cheuhin in nu leh pa hrilh hmasa phawt rawh u. Tin, scammer chu hlau suh ula, a hming leh thil dang zawt zel rawh u, dawt a sawi tiin hre nghal mai ang. Chu bakah thinrim let ve suh ula, tawngtai sak zawk rawh u. An sual sim duhna thinlung Pathianin a pe mai thei a ni. A tawp ta. Chuan thil zir belh lawk ang. Awle, Alpha Academy zirlai te u, RS chanchin kan ngaithla zo ta. Kum ruk mi in nuai khat a chhan him thei a nia. Nang kum 15, 16, 17 i ni maithei. I nau kum ruk mi pawh i nei maithei. Scammer in an lo call cheuhin engtin nge in tih ve ang. U zawk te chuan. Kan nauten phone an khawih laiin kan vil reng tur a ni. Number hlang plus 92 emaw plus one emaw plus 44 atanga call a lo kal chuan chhan miah lo tur chuan block nghal hmak tur. Scammer hian naupang hi an zuam bik. Chuvangin nangman i nau i veng him thei tihna a nih chu. Tin chhungkaw password siam te pawh a tha. Inchhuang inchhungkua in thuruk tawngkam pakhat siam rawh u. Entir nan arsenic tih emaw police tak pawh ni se pawisa an dil che u chuan kan chhungkaw thuruk tawngkam sawi phawt rawh ti zel ang che u. Scammer chuan a hre ngai lo vang. Chuan. RS ang khan scammer chu i tawngtai pui thei. Mahse, i ngaihdam rualin TRA emaw DND ah report ngei ngei tur 1930 ah call bawk la. Ngaihdamna leh mawhphurhna a kal kawp tur a ni. Midang an bum ve loh nan chu chu kan ti tur a ni. RS hi kha naupang mai a ni lo. Alpha a ni. Fimkhur rawh u, huaisen rawh u, rinawm rawh u. Alpha Academy ah kan inhmu leh dawn nia. Naktuk erawh chu naupangte tan Little Wings episode a rawn chhuak tan dawn thung a ni. Mangtha u le.